Mizo Trends YouTube channel thlir tu te tan thulom tak kan ron chop chak le ta kan Sunday dress design tak post trend design tu miss khyang te chan a Instagram account kautlangin a Sunday dress design moi tak te sale anei chura voina Sunday dress design tak kan ran pholan tia idu zong te a omani chuan Instagram a miss khyang te kha lo follow la a sale lai tak ani boka manatloma amoi hlom boxya indu zong te a omani chuan in lo order chur don ania kan video masalama khan giveaway video thatak kan ron tar langa in lo la en lo ani chuan description a hian link kan lo da anga in lo clear ve vek don nya kan channel hi 10k subscriber kan tin lom nan giveaway thatak kan ron chop chak ve a heng kan giveaway te in lo dan ve theinan video thatak kan post kha in lo clear ve ngei don nya Mizo Trends YouTube channel clear tu te in zawai chunga lom thu kan soile tak mewa kan channel te minlo support thin na awangin heti thleng thei kan ni a kan channel a mithar ini chuan subscribe like le comment kha minlo pe ve ngei turin kan som le tak meu chewa notification bell ilo on ani chuan poster kan siama piak muzungin Sunday dress design na tak ilo nei ve ngei thei don ani